miso helpline so lo thil thin tu le zong zong te in zafa in chabai le vek ule hei tun tuma hian I topic poi mo em mai hrisel na khoi poi thei kan ngei nat fashion te ti mangin karon sei le do na I hei mai chia te hian in an moina tu nia an rin to chuan an taksa in real ram vak lo ma se I natuar po in anin bel du mai thina tiang bok hian in mi pathan khat nal du deuh te chuan in hei lum tak le to takin an in thuam du ve mai boka I chuwang chu kan ngei to tur pakhat chu kan thom thok khai te hian in hriat tham lovin kan hrisel na a khoi poi ve the ni ani ti hi kan hriat a pe mo em mai a chuan I a thupu ya kan lut tan kal mai anga pasabera chuan ole jin long pan to tak mai hak hi kan uar le thina ema se ami phuar dan chu kan hri a kan thravekin narin oma I khosak ati hrom cho pon ni lovin I ithisen kal vel kha timuanga ithisen kong than khat kami kha ti zawanga I pumpui digest level kha adi chethe ni ti lo hrata la chuan I khel ru bor vela vun manga hriat na kha adi chethe boka chuan I jeans to taka I hak khanin I pian moina lantir ma se I hrisel na tan a thaber lawani ti I lo hrata la chuan apanina chuan ole Auburn University ya mithiam te chuan thian lo soya mi patia hian meichia te hian kelam buaina abin li velin an nei tamani antiani hei smart du awanga ke artui sang an bun hian an keru chang na a ke ulle ur chang bok te a thlentir theni chuan chuan heng kelam har satna thlen tu ber chu pheikho ke artui sang I ania hrisel na khoi poi thei pheikho ke artui sang hi hetia ang hi chu nibi ka chau bun ta la ni tin khosak na hi chuan bun ngom pa ngai bun thin ta la chu chuan asa takin khang ang laka khan aveng him don che ni ti khani le ta se ole tun naya an fin fiana chuan bengbe zong zonga 20% hianin beng chunga nat na hrik alu tir theya I hei kanin thada phei chuan kan nun na ta na I kan nun na tan po up 3 by ani thei reng ani I ti hi kan hriat tan pakhata tan lo ni le ta se chuan I bengbe rit le lian awang hianin a then chu I plastic surgery thlengin an nei pha chuan I 3 rit lu tu ka wang po hianin then kha chuan ring na te ngong na te an nei ani heng hi I mi tam tak then kha tam takin an nei thina heng laka film tu chuan tu na karon soi ho hi bengbe rit le thil rit lu tu te lo mang lo ta la I chuan bengbe I mang tu ani point hei bengbe pa nga yang chi I be nuamo rit lu tuk lo ni ta se tiang ang normal pa ngai tok lo ni ta se I chu chuan khang ang I natna laka khanin aveng him don che ni ti khani le ta se adot le chuan ole thomno awanga hrisel na ti chatu te hi meichia chau anlo ni lawa mi pa te po anom ve thoni ti kha lo hrele taila I Cornell University chuan ti lo seya mi pa za zera somruk le pasari te hian koran le hian an ngong a te deuh hi an zong thinani tiani chan chu kor ngong te le nektai hi ain mil phian ya I ai lo rei chuan sen vak ve afrika mi chunga tui ri lam ati dang lama luna le nung lam da te ati na ve thei bok ani ti kan hria ta na poimo em ya chuan tot le tan chuan ole brato tak I hak rei chuanin dar na te nungzang na te nungzang ru na te inei the ni ti hriala chuwang chuan dor tangai chhuah ma ngein chiang takin zom sa thin ta la I hei nutel lian tak nei ta tan chuan brushri te tak te hal tu ni ya I te tak te nei te tan chuanin thungero chuanin taksai na torlo nan I hei a chunga metal omang chi hak hi a thaem emani ti kha kan sei duwa ole engkim thun thei hei bek lian pui
pui hi pe sa than kha hian in pai an ching thina i dar le lam chawa re tak yan pai khanin i dar kha ana the ni ei dar tha daru in chuk tu ana po kha atina the ni chuma chuan bek lian tak tak i hei pai num zo kai austrian ni point a chunga imamo chau thing thin ta la chuan tam takin i khami kong hana tan pui don che ni ti kha tun tuma tan chuan khati zong kha lo ni le pho se lo hlok puya hei lo tang kai pui lenge ka bel se ya chuan lo like sak le ta la i ka channel te lo la subscribe lo ni chuan kong ai takin lo subscribe sak ve ta la chuan ka video te min lo thu saka min lo en sak thin tu da zong zong te zawa chunga khan lom thu kan sei duwa video dang thazok te ale pe karon ti chua chole zel pokan tumanga ko ni se thli tu zong zong te in zawa chunga khan lom thu sei ni wala in zawa in kun manun le ve ko le